The United Pentecostal Church North Hlimen kum sangha zakua sawmli pakua din tan a ni. Khawmpui lian an dawng dawn a ti lar ang aw in phal em khawmpui lian te in dawng dawn sia an theih dar ve hrim hrim teh ang Hei thla la tu pawh hi a rawn hna tlang ve dawn a ni awm e vawiin chu. Pandal an zar dawn bawk a palai kha chanchinbu atanga kan hmuh dan ah chuan zathum vel nei tura ngaih kha nia tha dawng khawp mai a rawn kal teuh dawn a ni mikhual kha maw. Tlai nghah khawm mek a. Tlai nghah khawm mek a ni. Bial panga an tia khawi khawi bial nge niang Pu Sawma hian zawk lawk nge. Dur tlang bial, Sihphir bial, Kawnpui bial, Kawlsip diak kawn bial leh Bukpui bial kan ni e. Bial nga e nuam dawn khawp mai. Nakinah Tlangval tan pawh tan lo lak ngai ang. Aw nula hmeltha deuh deuh pawh awm dawn a, saw milar pawh engemaw zat rawn kal turah te pawh ngai ila tha ang e. A chhung pawh a chhung hi kan ti lang ve hrim hrim ang e. Biakin pawh an nei tha dawn khawp mai tunah hian an sa mek a an la zo lo deuh a khawmpui lian an dawng dawn a mikhual pawh a tam dawn a ni. Hnatlang turin a inkhak khawm mek a ni pandal an sa dawn a pandal sak loh chuan a ngaihnawm lo a ni helai hi thingpui lumna choka kha ania tha khawp mai zunin pawh an inpeih fel tawh a. Chhuah lampang pawh a paw chuih mai. Chhuah lampang hi a awih khawp mai a mahse an biakin leh a hmun leh a vel te hi a zim naiin a rem tha a ni. Tlangval hmeltha kawr eng ha hi nih hi kawr eng pawh a ni lo serthlum rawng na hi lenkhawmna hmun tur kha ania kan la mup mup mai dawn a ni tah hian kan lengkhawm anga. An teh vel mek a ni a ban awmna tur pandal zarna tur. Buai ve khawp mai kohhran in hi a tlem si a mahse a inpekna ropui a ni. A upa tur la nem ngheh lo deuh tun khawpui hian nem ngheh mai thei. Palai hrim hrim 300 a nih chuan palai lo pawh nunau pawh an tam maithei a an tam viau dawn a ni mikhual an tam dawn a khawtlang pawhin in eng Thei tawp lo inbuatsaih kha a pawimawh dawn khawp mai ni te pawn a hriat a, hei an rawn kal khawm zel e hna tlang tur te lo thawk ve mai thei a ni nia. Biakin hma design pawh a mawi khawp mai tu ngaihtuahna nge aw nia a nalh tak tak alo aw. Kan video te a bul atanga tawp thleng min lo thlir sak turin inkhawngaihna kan rawn dil leh a ni. Pawh hian hei an rawn kal belh zel mai hna tlang tur pandal an zar dawn a vawiin ah hian nge aw Amen an amen thuai thuai tawh mai ni khawpui hma hma in a ropui dawn tih a hriat ropui dawn khawp mai. Nuam dawn khawp mai. Nakinah thei phei chuan kan live mai thei a ni.